Zamzuk Production YouTube channel thlirtute in zavain chibai kan buk vek a che u. Awle tun tum chu heart attack sign hmeichhe tana hriat ngei ngei chi leh kal tha lo natna leh zun kawng tha lo chungchang in ngaithla ve thung dawn teh ang. Lung natna leh heart attack hi hmeichhia hriat chhuah mai a ni lo fo niin mithiam ten an sawi a, a chhan pawh hmeichhia heart attack lan chhuah dan hi mipa a a lan chhuah dan nen a in an loh vang niin an sawi. Tun tumah hian Times of India Health section in hmeichhe tana heart attack sign hriat tur pawimawh nia tarlan te kan rawn la chhawng dawn a ni e. Hmeichhia heart attack nei za 70 aia tam zawk mah chuan heart attack an neih hma thla khat velah chau leh zawi deuh ngawih ngawih in an awm niin an sawi. Hei hi an ngaihthah tlang pui a, inchhunga an chet velna leh an hnathawh vang te niin an ngai mai thin. Chuvangin i chet nasat emaw hnathawh nasat emaw chhuan lam tur awm si lova chau leh zawi deuh ngawih ngawih a i awm chuan heart attack Tur intham a ni thei tih hriain doctor i rawn dawn nia. Zan mut thei loh pawh an nei tel thin. Hmeichhe heart attack nei ten an neih hma thla khat velah a chhan hriat tur awm mang si lovin zan mut thei loh an nei tlangpui niin an sawi. Stress hi heart attack risk ti sangtu a ni. Hmeichhia ten heart attack an neih hmain rilru hrehawmna an nei duh hle a. A chhan sawi tur awm si lova hlauhthawnna an nei a. Rilru hrehawmna te an nei thin. Pum nuam lo, luak chhuak ti deuh nghulh leh digestion lama harsatna te an nei thin. Hei hi hmeichhe heart attack patient ten an report tlang lawn tak a ni. Thawchham lek lek ten an awm fo va, hah vang emaw exercise lak vang emaw pawh ni chuang lovin thaw hah an nei duh hle a. Step kal hlekin an thawk a hah zung zung a, an nitin hnathawh Thin pangai an tih pawhin an thawk a hah hma riau thin a ni. A chhan sawi tur awm si lova thlan chhuak luhai deuh leh chau deuh ang ten an awm a, hritlang tur emaw te an inti thin. Mahse heart attack tur intham a lo ni si. Hmeichhia heart attack nei tam tak chuan an khabe ru leh nghawng velna an nei thin a, a chang chuan an beng leh Dar te pawh an a thin, an ban a bik takin ban vei lam na te pawh an nei thin a ni. A chunga tarlan symptom te i nei a nih chuan doctor i rawn thuai dawn nia. Kal natna leh zun kawng tha lo chungchang, inven dan leh enkawl dan. He thu hi kan hriatna ti zautu chauh a ni a, natna nei te chuan doctor an rawn ngei zawk tur a ni e. Kal hi mihring taksa peng pawimawh tak mai a ni a, a pian hmang chu bin ang hi a ni. Mi pangngai chuan kal pahnih kan nei a, kan taksa chhungah veilam leh ding lamah an awm a ni. Kan thisen ti thianghlimtu leh thisena bawlhhlawh awm paihfaitu ber a ni. Thisen a thlifim a, taksa atangin zun angin chung bawlhhlawh awm chu a paih chhuak a, thisen thianghlim chu kan lungah a pe lut leh thin a ni. Mipa leh hmeichhia hian kal leh zun kawng kan nei a inang a, a danglamna chu hmeichhiain mipa aiin urethra phing atanga zun chhuahna tur an nei tawi zawk hi a ni. Kal hian thisen ti thianghlim hna a thawk mai bakah heng te hi a thawk tel a ni. Taksa ah tuiril awm zat tur a vawng a, minerals kan taksa awm zat tur a vawng bawk a, blood pressure BP vawngtu a ni bawk a, ruh hriselna a vawng tha a, tin thisen RBC siam puitu pawimawh tak a ni bawk. He taksa peng pawimawh tak hi a that loh chuan thihna hial thlen thei a ni. Kal natna thlen thei langsar zual te chu heng te hi an ni. Zun thlum, thisen sang, natna hrik chi hrang hrang, lung, pianpui, kal natna leh zun kawng tha lo langsar zual te, inven dan leh enkawl dan te chu. Zun kawnga hnai awm, khawsik tlun, zun kawnga na emaw sa, luna angin a lang chhuak thin a, inven leh enkawl dan tlangpui, tui intam, Insilfai that a bikin hmeichhia a pawimawh hle a, nupa nun hman zuah UTI nei zel te an awm thin bawk a, mipa te pawh insilfai that hle tur a ni. Damdawi Antibiotics hi mahni thu a ei ngawt hi a tha lo a, khawsik tlun leh luna awm chuan doctor rawn vat zawk tur a ni e. Mipa aiin hmeichhia UTI vei an tam zawk a, chhan tam tak zinga pakhat chu Urethra an nei tawi zawk hi a ni. Kal kala lung awm, zun kawnga lung awm, kal leh zun kawnga lung awm hian natna leh harsatna dang a siam loh chuan hre lovin kan lo pai reng thei. Lungte chu zun kawng a thlen thlakin nasa tak Lungte chu zun kawng a thlen thlakin na nasa tak a thlen thei a, kawngna, taina leh pumna angin a awm thin. Hetiang na hi renal colic an ti a. Renal colic danglamna chu na a chhuah laiin a na lutuk a, patling pawh thlan a tla bawrh bawrh thei hial a, mahse na a reh chuan awi awm loh khawpin a reh hmak lawi si a ni. Harsatna a thlen theih dangte. Zun kawnga hnai awm leh a kaihhnawih khawsik luna tlun, zuna thisen awm luak chhuak luak, zun rawng leh rim dik lo, zun sek ngai, tum khata tlem te chauh zun chhuah tur awm. Tui thianghlim intam hi a venna pawimawh hmasa chu a ni a, harsatna a siam chuan doctor rawn vat tur a ni e. Kal vung kal atanga zun chhuahna daltu a awmin kal hi a vung thin a, kal vung a siam theih langsar ber chu lungte a ni. Hei bakah hian zun kawng ureter ah hian hliam a awm a. A damna hnu serin zun kawng a tih zim emaw a ti ping thei bawk. Zun kawng chhungah emaw bulah cancer vanga bawkin zun kawng a nek chep chuan kal vung a siam thei. Mipa chuan prostate vung in a dal thei a, hmeichhia chuan rai laiin naupain zun kawng a delh palh thei a, nau neih inhliamna avangin zun kawng a ti zim emaw a ti ping emaw thei bawk. Tui inthat chuan heng natna te hi a tam zawk chu pumpelh theih a ni. Kalvung chu a vunna chhan zawn chhuah hnuah enkawl mai tur a ni a, he mi tur hian surgeon rawn tur a ni e. Chronic kidney disease, kal tha lo benvawn BP sang leh zunthlum hi CKD tam zawk thlentu a ni. Polycystic kidney disease hi pianpui kal natna CKD thlentu a ni bawk. Glomerulonephritis hi kan taksa in kan kal hi a hmelma emaw tia beih chiam vanga awm a ni a, CKD a thlen thei. CKD hi tihdam theih tawh loh kal natna a ni a, ei leh in fimkhur te, taksa sawi zawina exercise, ruihhlo nghei, damdawi leh dialysis hmangin enkawl theih a ni. Kal thlak hmang pawhin a enkawl theih a ni. Kal lam natna langsar zual dangte, kidney failure, Pyelonephritis, acute nephritis, nephrotic syndrome, kal tha lo lan chhuah dan chi hrang hrang te, chau ngawih ngawih, vawt ti, tlun, tawite kal pawha hah hma em em, luhai, chau, hriat rengna tha lo, vun hnuaiah thak, ke leh kut vung, hmai vung, bawr, ka tui lo. Ka thaw rim tui lo, pum nuam lo, luak chhuak, luak, zun chhuak si mahse zun tur nei mang si lo a far fep fep chauh. Zun pawh emaw phuan, zun rawng inthlak, uk sen, nawinawk rawng, zun chhuak harsat, san vak ngai, kal leh zun kawng hrisel tak neih theih dan tlem a zawng. Tui inthat, chaw hrisel tak ei, taksa sawi zawina hun insiam, san zawng nena inmil rih zawng neih, zan mut that, mai zuk loh, zu in loh, zun thlum, thisen sang leh lung natna enkawl that a hun taka doctor rawn te hi an ni e.